Mizo hmeichhia hmeltha top ten kan en leh ang. Hmeichhia, hmeichhia, Mizo hmeichhe. Mizo hmeichhe hmeltha top ten kan en dawn a ni. F in the chat guys. Oi Mizo hmeichhe hmel Mizo hmeichhe hmeltha top ten ni. Ai ya. A video an post ai la rei lo a. Tu et te in rin. Mizo hmeichhe top 13 zawh maw Mizoram ah i hmel tha ber thank you mi zun thar hi ka hria lo ka hmel tha ber Mizoram ah ka hmel tha ber Mizo top 10 top 10 kan en phawt ang top 10 kan en phawt ang a hmel tha ka tih an tel ve nge tel ve lo kha kan en dawn a ni uluk takin lo en ang Mizo hmeichhia hmeichhia hmeichhe hmel tha ka tih an tel ve nge tel ve lo kan en ang a chu Tunge um okay okay let's go. A ngei hlawn do a ngei hlawn do ku en chiang chin luk chu aw mai bui aw um nice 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 mase he nui e ngoro bo ko na mi kha ni he nui hi sang to kha ni em hei hi Bawk kawn ami kha ni em? Tlang deuh mi rawh a nu leh a pa ah keimah i enge kha engtin ka sawi ang Mizo ni lo deuh an awm em le? Amah hi maw a Mizo lo ka ti a hmel hi sawi thiam lo a Mizo lo tawp ka hre lo e a a Mizo lo e maw. En chu zawm ang aw ama hmel a sir zawk in i awm a en i har lutuk bawih aw tlem let kiah chuan stand straight ah ah amah hi nia i model ania model model ka hriatna chu chin ka hmuh hmasa tak an ka amah ka lo hre lo a i ti ka en chiang deuh a ngaihlan deuh tih khan in hmanah Futsal lig hmasa ber kan khelh dawn hian kan model ah atanga a tak a sang khawp mai amah hi maw a lian tha zai zer zur khawp mai amah hi a cher pan fel hle mai mahse model chu cher tur a ni ta model thau kha chu a mawi lo ta tin thawmhnaw inhmeh e an ngah em em hei lian hmeichhe lian reng reng chu an cher bawk chuan thawmhnaw thawmhnaw hi an an inhmeh tam in inhmeh an nei ngai a nih chu a hian inchei chiah phei chuan. Ah aw ah thingtlang pa tan chuan ah keini ang thingtlang pa tan chuanin ah tough thin khawp mai. Let's go en zel ang aw. A hmel tha um a hmel tha. Top ten a lang tur chuanin top ten a lang tur chuan duh ai chuan i lang hma mah mah em aw chu ka ti mai mai a. Erawh chu Mizoram hmeichhia zawng zawng top ten a i rawn lang thei hi Phu ni. Um. Hmel tha tawk mai. Ah, ti chu makeup a hmang over lo a, a mit meng hi chu lens a vuah ta, a mit meng. Yeah. Hmel hi a dik khawp mai. Ti mai hei ka sawi thiam lo. Um. Nice nice nice. Hmel tha khawp mai. A hnar pawh nalh, a hmui pawh nalh. Tlemin mahse a ha vel hi a rawn kuh deuh mi le. Hei, tlemin i a rawn pawng chhuak deuh maw ni aw ka ti a hei a hmel shape ah hianin a ha a kuh deuh ami aw a tih theih han nui ta se a ha hi a rawn kuh chhuak mai ngem te pawh e eng ka scan vek a ni em a heng ka scan a nih chu te eng aw a ha a tlem in aw han nui ta han nui ta huah huah se ha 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 ti ta se tlem in e hei a rawn kuh chhuak deuh ang em ti te chu rilru ah chuan a awm ve mai mai. Mahse hmel tha e overall in aw. Hei hi chu e kan rate rating kan pe anga 10 out of 8 ka pe e 10 out of 8 10 out of 8 ka pe tha mah mah em le um a pawilo a awm a in a in a in hen vel viau um. Ka rilru a lo awm nghal chu. Ah, chung lura han van nei zi hi chu lura i lo che na hman piu tawh ang chu in in neih na tangin kum thum vel chu lo kum hnih kum thum vel chu liam tawh lo maw tha lur i van nei tha lur tha lur tha lur. Dim deuh in aw. Dim. Ma dim a ngai. A dim ngai tih khan amah hi hmeichhia a ni ta a ni. Tin hmeichhia reng reng chu dim dawi hi ngai em em a ni tih kha hriat tur a ni a. Chuvang chuan dim an ngai hmeichhia chu. A tih an nei kut thlak sawk sawk chi ni miah lo a dim ngai tih ah khanin in lo hrethiam lo ang tih ka hlau a. Maw a tukhumah te hian beng pawp te a tlu chawrh mai ang maw dim an ngai maw a tia amah hi han chawi lawp ila chawi lawp theih tur ang ve ania amah hi te ve ang reng a a lian lutuk lo a ti mai ang dim an ngai a ni maw. Eight kan luh hmain kan kan reh leh lawk ngawt a 10 out of 7 half 7 half ka pe ngatinge ural 8 a phu lo mi a ngai hlon hlon do pawh 8 i pe tho a in lo ti mai thei a ngatinge 7 half ka pek chhan chu i 7 half ka pek chhan chu height ah i tlemin a lian lutuk lo a ti mai ang Fiona hi um 7 half ka pe um 7 half chang e tin pasal nei tawh a 7 half i phu Nula te chu la ni la chuanin nine pawh kan pe phei thei che mahse nula i ni tawh lo a pasal nei tawh a chuan 7 half. Eng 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 kha hemi he nui ka ka hmu a ka hriat chu chu i film film eng film nge chan kha i Andrew nena chang i chang tunu chang chang tupa chang tunu an chan kha. Um Andrew a Andrew a zaithiam nunna thar damna kim tinge nunna thar aw damna kim ani lo nunna thar aw nunna thar nunna thar tih film ah khanin a chang ve tawh a a hmel tha ka chu ka ti ve khawp mai a mahse chutiang a han aw i Fiona ai khan awm hmasa se a fuh zawk ka ti a Fiona ai hmel tha lo zawk ka ti Fiona aiin i hmel tha lo zawk ka ti a, pai tam tak chuanin a Fiona aiin ka duah sang zawk kei chu nula tel a nia an ti maithei a, mahse nula ni tawh loin ka hria pawh pasal ni tawhin ka hria. Ka duh ai chuanin tunlai tleirawl ho in rawn hmang lo tlat tlem an i lar a lar deuh ho chin bak in rawn dah si lo a, hei hetianga top Mizo hmeichhe hmeltha tih in post leh dawn reng reng chuanin Instagram hai hai ro Instagram hai ro Instagram ah i hei Instagram ah te hianin followers nei tam vak lo mahse hmel tha deuh deuh an tam lutuk i followers nei tam lem lo mahse hmel tha hei a lar sa ang apiang in rawn ti lang a boring hre em an mahni in boring ka ti chuang lo a mahse hei thil thar hmu ve kan duh a ngaihna a awm lo thil thar hmu ve kan duh lawm Fiona te pawh rei tawh ni a mana enge ni To the rainy day to the summer day lo ti daih tawh rei tawh a ni nawm a boring tawh chuvang chuanin hmel lo hai teh u Instagram ah tleirawl maw a ti tuai nalh nalh a puam an tam lutuk kum 20 la tling lo. An boring ti hu chu Sangtei pachu Nice Pasal nei tawh ni Seven a kan luh hmain 6 ka pe ang 8 out of 6 ka pe ni 8 out of 6 ka pe chan chu ah 6 chu a phu ka ti um chuan 7 ah kan 7 ah lut ang Serchhip nula ning ka hria a dik em sawi dik em Serchhip nula nge henui Hriat hriat hi a niin ka hria. Hriat hriat hi a ni tiraw? Hnahthil zawk a mi? Hnahthil. Hnahthil nula zawk maw? E! Um, ka hria amah hi. Um, um. Instagram ah ka in follow a. I tun hmai a rei tawh ka in follow na pawh rei tawh a i chutin i kan in be chuang lo a. Tin hei. Kan in hre ve ni mai kei ni pawh maw mahse hei a hmel tha ka ti e nula an ania eng nge thawh ka hre lo a an la ih an la senior lo an nula chho tan a nih chu mahse naupang tawh lo thunah kum 23 hnih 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 thum hnih li chho vel chu ni ve tawh ang ah tlem a cash sum nei deuh hlek chuanin sum nei deuh hlek chuanin maw cash deuh hlek chuanin mahse ih ah ai sum sum hmanga ngaihzawn theih a ni ka tihna a ni lo a awmzia chu ih tlangval pangngai tak tha pangngai tak hmangaihna nei tak leh eh ih hmangaihna nei leh sum nei tha pangngai tan chuanin bem chi ka tihna a ni chu mahse amah hi gold digger a ni ka tihna a ni miah lo nia gold digger a maw ka inlo ti nge gold digger a ni lo a mahse ih nula fel tak a ni a ka hria mah pawh hi nula fel tak a ni a be eh nge niang a la single mai thei pasal nei loh chuan single tihna a ni mai guys che ro le tlangval ih mahni tawka in inti cash ve tak leh hna pangngai tak nei tan kha chuanin bem hmiah chi a fel a hmeltha amah pawh hmeltha khawp mai a hmeltha mahse cher Hei amah hi Naga te pawh ang tawh Naga te pawh ang ka ti hei Naga Manipur hmeltha ang deuh hei Mizo Mizo ang lo lek lek mahse Mizo chu ni bawk sia Naga hmeltha deuh ang ka ti eh Naga hmeltha deuh eh ah sorry chuan ah tichuanin ni ta sela khi ni ta sela chuanin ih rating kan peng a 7.5 kan pe ang 7.5 kan pek na chhan chu 7.5 kan pek na chhan chu 8 ka ti e urali pek lo nga ti e a ngai chauh khan a ngai hlawn deuh chauh khan in 8 ala hmu in ti mai thei a i khi khi chuan in 7.5 8 a phak lo na chu duh aiin cher mah mah ka ti tlem in mahse a thau deuh chuan a hmai hi a bial ang tih ka hlau bawk sia ka hlau bawk sia lo ti daih a a thau chuan a hei a hmel hi a hlai ve chi ni mai thei ka hre lo le a thau chuan a mawi lo mai thei a mahse tuna mi ang hian i mawi ber e yeah deuh kher te rin lui tha sel thei maw an common tawh a Tuna mi hriat hriat hi te ang khan an common lo ta ni chu Instagram ah te pawh an common lo ni chu hre em. Hei rin lui te hi an common tawh a ka ti kei chu ti mai a a hmeltha tho a hmeltha tu ah chuan mahse khi aia hei maw an upa tawh rin lui te pawh ih hei tlem in an kum maw aw ih thil trending thar i ti ang u trending thar a ngai tawh. Hei ti ho chu maw model ah ten hmang nasa a model ah ten hmang nasa tawh lutuk chu vang chuanin a hmeltha tho hmeltha chu hei tam tak chuanin viewers te pawn tam tak khan in hre lo mai thei a mai hei common ve a common ve tawh a ni chu ti mai ang a oh F. Ah. Tiang hi hmuhnawm. Hmm. Skip, ah, skip ang. Seven ka pe ang. Nula na ning ka hria pasal la nei lo a. Pasal nei tawh chu nise 6 half ka pe anga nula la nia nula la nia 7 ka pe anga. A hmel tha ka tia kei pawn zep thum lo rin hlui chu hmel tha ve pangai ka tia. Hmel tha ber ka ti ni chuan lo a. Ah mahse common tawh a ti chuan hliam tawh a ni chu hriat hman tang te an tleirawl chhuah tir tang tawhin ih mizo tin facebook velah te emaw instagram tih te mizo nula hmel tha tih vel an tam tawh lutuk a ni chu hriat mai poster vel ten hmang nasa tawh a ni chu a boring tawh. Enge kan ngaih dan le Bethsy rawn lang a ah ka respect viau a. Mahse pangana lang tur chuan Betsy hmeltha ka ti vak lo. Sawi tawp ang. Betsy hi kei chu hmeltha ka ti vak lo. Guys, a boring a Mizoram hi ngaihna awm lo. Mizoram boring dan hi maw. Hetianga in rawn post ro ro anih chuan i a ngaihna awm lo a a hmel chhia ka ti lo a a hmel tha tu tho Betsy te pawh maw hei zai thiam enge khian khawngaih cross kawng zawh in i rawngbawl lam tluang ka chhui kawng nuam leh hahdam tang te pawh awm thin. Kawng ruah kawng hahthlak leh ral ṭia min hruai leh na pawh hianin ah aw ti vel kha ania ka ti ka tui dawn ka tui dawn lutuk mah mah ah five five ka pe ah five ka pek angai sorry miss Betsy i hmel ṭha lutuk mahse i thiam lo ni lo mi ni thlalak a lo dah a ringawt FIR thelu dawh ka ti ve ve ka Your eyes, but I can see them somewhere I sing. No, I don't even. Palina palina Teresa hi rawn lang a Teresa Teresa hi hmel tha ni zep thum lo ni chu hmel tha hmel tha a haters pawh nga Sawisel tu pawh ngah a, i sawisel tu ngah khawp mai Teresa hi chuti kha ti chuti kha tiang chuan ka tiang chuti kha an ti nasa anih chu zep thum lo hei social media a khawih ve nasa anih pawh comments tih vel te pawh maw tin amah hi a lo tawng ve duh ve bawk sia hei IG live ah te hian chutiang chutiang chuan ania ti ve chi hi ni ve a mah hi tawng ve nasa anih chu maw a nuam hi ti ve a maw mai a hlim ve a a hlim ve a mah hi a okay guys Teresa hi chu a hmel tha zep thum lo hei chu Mahse nu pasal nei tawh a i hre tawh a fa te pawh nei tawh ta a inhriat a fa nei chung pawn an hmel tha em em lai enkawl luk a ni chu mah hi maw ka ka fak viau chuang lo ania ka va support viau ka tih an chuang lo a mahse kan inhre ve a mahni pawn kan in classic te pawh kan khel ho fo a hmanah te pawh maw PUBG te pawh a tui a PUBG te pawh khel ve nasa a tui ve a ni chu Teresa te pawh maw a khel ve nasa a ni classic te pawh kan khel ho thin a. Hei le hei le hei le hei hi malsawm dawngin lian hi ania kan in hria ti mai ang het tawng mawi lo ni lo e ka va in la eng emaw ora chu chhe lo i hria chuti kha ti lampang a ni lo va Jess Hmar maw Jess Jess Jens Jens Hmar a mi kha Jens Hmar Jen Hmar a mi kha kha IG a live thin kha e kha nu nena khami nau kha nia hei hi in lo hriat lo takin ka hria ai kan in hriat na pawh kan in hriat na pawh ei kan in contact chung lo a mahse ei kan in ra khat hriat ve ni chu ti meng hei ai je kan in follow a ni mo in khan ta in in me hriat ve ni mai kha kha ni mai a A hmel tha a ngo a, a ngo a, a hmel tha a. Mahse, khiti ang hmel hi chuan common ti daih teh ang. I an khiti ang hmel tha khiti anga a hmel shape te a awm dan te a Mizo nu ve ania hmel en reng reng hianin a Mizo nu ve ngawih ta a ni. Hmel khiti ang chi chu an tam khiti ang hmel shape cute maw a cute a cute a bawk a hmel tha bawk a hrethiam em khi khi amah hin hret amah hi a lian vak lo tih hriat a film chhuak thar turah pawh khan a chang ve in ka hria eh lo a eh vanapa tih mi eh young fella hla thar sak kha kha pasal tha aw pasal tha hla ah khanin eh a music video te pawh a lang kha maw changtunu a in dawn nge ka hre lo a a hmel tha mahse Eh ngawrok Teresai kha ka rate na ngau mi ka rating ka pe lo ni maw rating ka pe lo tlat mai Teresai kha 8 ka pe ang hmel tha Teresai chu 8 ka pe ang 8 ka pe 8 a phun ka hria Teresai chu um Zaina. Ka pek tawh ho reng reng a, a ngai leh Teresai chin 8 an la hmu a, tunah hian 9 emaw 10 an la awm lo, 10 out of 10 pawh an la awm lo. A ka ka skip a ka pause a, deuh hre thiam ula hei kohhran UPC ni ta eh enge niang. Kha lampang kha kohhran a buai lo ila ti kha kan sawi leh duh a ni. UPC ni maw ni lo maw? Aw. Ke ke he he kohhran lampang kha chu buai lo tur a ni. Aw tumah kha i lo inhnial nghal lo ula. A chhan chu a khim var te ti kha tin lo ti a i lo buai leh nghal ang tih ka hlau a. Chuvang chu kan sawi lawk ka rawn in rah khalh lawk teng. Ka in rah khalh lawk a nih chu. Rating kan pe aw. Amah hi sawi tawng khanin Mizo nula hmeltha pangngai tak a ni ta a, hmeltha khawp mai a. 10 out of 7. 7 kan pe a, Miss Malsawm dawng leh ni. Hmeltha khawp mai a, 7 kan peng a, la naupang anga la puam puam chho viau tura a ngai bawk ila. Amah hi var khawp mai tawh. He var chhuak vek ang ka ring hei. Tena Tena 7 khanu kha chu maro maro hei tu nge a hei cup of tea ti nu kha ni em cup of tea a ti tu nu kha ni em hei Football is not a cup of tea. Ti tu kha ni em? A ni em aw? Football cup of tea. Ruat pui nga ti nge an an hmel tha ka ti vak lo a sep lo chuan mahse hmel ei a mai cute a china tuna mi mal malsawmi malsawmi nen khanin Ngati he hemi te pahnih an dah top 3 ah an dah ka ti. Engtiang chiah in nge a thlang tupa a a video siam tupa hian engtiang chiah in nge ti hian a dah ka hrit nawh. Lang turin ni lo hrim le ka bawp chhia. Ruatpui Bawitlung 7 vel peng aw hei pawh um amai ka sawi tawng khanin cute maw hmeichhe cute chi ang kha ania ka bawp chhia ka bawp chhia ka lang ve em rawn ti Solomon i lang lo mawl tuk Hetiang ai lang thei lo. Hmeichhia, hmeichhia hi chu hmeichhia. Mizo mipa hi lang tawh lo. He pawh ka lang lo. Ka lungawi lo teh mai ni. Le! Tunah khan ka hmu zuai a, pakhatna kha nu nui nia. Nu nui rual leng a ni lo a. Macau a awm a nia. He nu hi. He nu hi. A hmel tha khawp mai nu nui hi. Nu nui bawitlung hi. E ni kum hmasa vel atang khanin Instagram ah hianin kan inkawm thin a, a inkawm pangngai nih chu. I a bialpa neih chungchang te, a bialpa neih chungchang te enge niang USA mi nia chuti khati e a rilru a natna te min rawn thlen thin a ni. Ni kum hmasa daih tawh khanin kan inkawm thin a, tunah tin hei e tun thlengin kan la inbe zeuh zeuh thin a, inpuihna ngai engemaw Ural chu chu min lo tihsak, Ural hi min ti thin a, ka life te pawh a en thin a. Kan sawi ve loh nga. Mizo nuna hmel tha ber tih an thlan chhuah hianin an thlan chhuah hi helai hmunah hianin a rawn lang ve a, Nunui ka thiannu rawn lang ve a, hmel tha a Nunui hi ah tun ei min lo pui teh ti te pawh nei thin a, ka eng nge maw kan hmel hriat ve a ni, amah nen hianin thian amah hi fel khawp mai a, i nula thianghlim tak amah i polite tak a ni a. I Macau, China a nih ka hria. Ah, tunah hian a awm mek a. Tunah hian kum ka hriat chhuah loh chuanin uh, kum sarih vel ni awm tawhin ka hria. Naupang te niin China a awm a. Mizoram ah awm mang lo ni chu. China a awm chat chat a, kum vawi khat chiah Mizoram a rawn la haw a. I tunah hian kum sarih, kum riat bawr vel chu a awm tawhin ka hria. Naupang te niin a chhuk thla anih chu aw. Chuanin thlen zel ang. Khatiang kha hei i Mizo hei entir nan tunah te pawh Mizo hmeichhia milar tak tak hei i Betsy tih te Fiona tih te Rinhlui tih te ho hei a boring tawh a ni chu kan sawi chawp ang khatiang lo deuh kha dah ula tuna number one te hriat hi ti te a ngei te maw chi hrang hrang malsawm dawng leh te khatiang chi ho kha ih khatiang ho kha mi tam takin mi nawlpuiin an la hriat lo ania khatiang te kha khatiang ang chi kha an mahni reng pui ang kha ih sawm khawm ta sela ti khawm ta sela ti mai ang maw khatiang te kha ti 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 thei ula chu ka ti khati ang kha chu. An bore an a boring tawh anih chu hrem i ka ting lo deuh hlek ang chi khan i tai la eh chhe lo tak tak hei naupang te te tuna maw an rawn tam tawh anih chu eh i followers followers ngah kher lo pawh followers ngah kher lo mahse i eng emaw hei in in private deuh a indah chi maw inti lawki deuh ang chi kha an tam anih chu te hi maw. A thenkhat kha chu boring lo a thenkhat chu a zia chuanin nu nui kha rating kan pe leng a kan rating danah chuanin nu nui kha nu nui kha eight chu phu in ka hria eight eight a phu mahse nine a nine chep a nga tinge nine lo in ti mai thei a a hmel chu tha khawp mai a Teresa i nga tinge eight a Teresa i leh a ngai leh I nunui kha 8 kan pe a zainah tumah full mark hmun awm lo a full mark ka pe thei lo tlat hlawm mai a chhan chu kha ai hmel than na tam lutuk mizo ah hian ka ti ke chuan full mark ka pek thei lo a mahse hmu sang top thi a a ngei Teresai leh nunuin 8 kan hmu vek a 8 kan hmu a chumi zingah chuanin Nunui kha a champion in ka hria, Nunui kha hmel tha ka ti a, Nunui bawi tum kha. Mahse amah a cher, a cher a, ka tia tet lohna chhan ka tih chuanin a cher plus a te hret, mahse hmel that em avangin ei ta phu. Teresa-i pawh a te hret, mahse a kim ve biang, mahse la i a te a pasal nei tawh chuvangin eight kan pe nine ten thei tur mihring chu nia mahse nine kan nine eight kan pe ta ni chuanin a ngai kha chu a ngai kha chu ka tinge eight ka pe ka ti chuanin a hmel tha ama kha a mizo hmel lo a hei nge a foreign ve riau ni mah kha hmel te kha maw class ve zuk a ma a sang bawk a model a nia pian pawn ala mahse a hmel velah khan fuh lo in vuah fuh lo chhe te awm engemaw her rem ngai tur ang chi maw chhe te engemaw eh a sawblet vel han nawh tur zeuh kha ngai awmin ka hria lehkha thap vel maw lehkha thap tlem a khawng deuh ang chi a han nawh lai tur hret kha awm a chuvangin a ni enge inspect mai tak hi Bibiana rin claim justice for dus dus nu rawn ti oho a buai tlat thank you for donation GTR enge G GRTV a GRTV enge GRTV chu.